July ni thum chan damna rongbol tu atangin Isu Krista mela chuan pathian ro puizia hriatna eng chu min peturin thimata eng a eng chuakang titu pathian chuan kan thinlung te hi achun eng ta sia Korinthon ni bungli changruk Christian te chu Isu Krista ai o tu te an ni a ti der tu tur an ni lo Krista mingpuwa a hna thoksi lo ten khovel tan pathian chunga ngai dan an siam tur em ni don ring tu in chal ma se thinlung taka ring tu ni silo thil thiang hlim te phat sana mel ma pa ta na na thok chunga o heng mi te hi Christian an nia bumin dot an soidona rin ngam chi an ni donem ni tia an ko chu an ni donem ni heng mi te hi pathian ai o tu dik an ni lo ma se pathian in khovel hi buma om turin an hut chi mai don lo pathian in leya hian mi bik te anaya chung mi te chu u nau te ti azak lo Krista na thok tu te an ni sia athu pek te vongin pathian an hmangai ni ti an lan tira pathian an na mel chu an pu ani an ni chu khovel van tir ko te le mi hring te ta na mu nom an ni van lam mi fing te chuan an tho puya na sataka thil thati tu te chuan lalpa an choi moin an tiro pui na saberani thinlunga thiang hlimna chu thu tha soile thil thati na hmanga lan tir ani thin pathian hmangai tu te thil ti ten chu mi te chu an lo mu a pathian choi moi tura hruai an ni ve ta thinani Christian dik chuan thil tha ti anga a ra tam taka chua thin ril tram te rai puarin saruak te tan thom no a pe a dam lo te to in ti du da tur te tan rong a bol sak train Christian te chuan an kiang vela no pangte mel ma pa them na ver ther taka wanga boral mai tur chu tui puin an ngei sak thin kan kiang vela hian ko hranin rong a bol sak tur thalai ten oma chung mi te ta na chandam na thil thon pek lei sak turin Krista chu Calvary Cross a thi a an ni chu pathian mit muwa an hluwa chatuan dai hlimna pek achak em em ani ko hran te hna eng chu alo thlena lalpa ro puina chu an chunga alo chu ta ka wanga thawa an en chua an chanvo an hlen chawin Krista na chu tho zo aniang Kristan atana thok tu te chu ma ni du thu renga tho pui tu atanga tharau chandamna thanem ngai taka thok turin a kawani